lai lung puk hi ten mai ai han turu ni hi mo chen chu lu ve thei don hi ka tri zong ta ni wang ka lu lo mai nge rap thak e mai voin kan va na zet chu de ni som ni le pali thali sang khan cha ko som sari le pathum rei ve to le mai tu khu chuak tak niang mo le lung panga lo in je kan mai hei quiz thing mingo loman pakhat na cheng za diang thingkung karon entir chewanga eng thing nge ti comment lama in saidon ani comment kha open sa ula tichuan pakhat na chumi thing chu pahnih na chumi thing chu tin comment a hanin on soenga chuta chhang dik loman pakhat na cheng za kan ti don ani chhang dik vek ro rowa khan a chhang hmasa te loman pakhat na dong tur an dona kan hre thiamang chu mo tikhan thing karon tar langanga kha thing kha eng thing nge ti kha a question number atangin ron chhang don ni o chuan kan chiang tur anga yang tanang o ready question number 1 le hei hi eng thing nge le anna kan tilang lovanga akung chau hi alang don ani hei hi eng thing nge le question number 1 kan mu chiang thokhatang chu mo question number 2 kan leng o eng thing nge lo lang le don question number 2 hei hi eng thing nge le anna kan tilang don lova akung chau kan tilang don ani question number 2 ani eng thing nge le number 2 kan du tok leang tuna question number 3 le hei hi eng thing nge an en le teu le question number 3 number 4 a kaing o question number 4 chu hei hi ni question number 4 eng thing nge le hre theim le heting hi ka vai khat ti na nia ti chi view don nge don lo pawh ka hre chung lo a an chhang phot mai ula question number 4 tuna number 5 olsam ber chi hi chu tu te point an hriat ka ring ani thing ani ve chi lo tuna question number 6 a kan kayang thing ani ve le chi lo hei pawh khai le question number 6 eng thing nge han hre thei te le o thing ani chi lo kan ti kha hi enge an khe thin nge maya hei chu a hna pawh ti langila poilo tur anga yang an khe thin nge maya enge le kan hre man tur anga yang number 7 question number 7 ania hei eng thing nge le thing chuni chiang tamai thing tu tan pawh thaviu in an sei thin hi eng thing nge an hre le thei phot mai te le number 7 tuna number 8 kan kayang le hei chu adang dai ta deuh eng ra tak ni mo le an hre thei teu le a chhung pawh kan enang hi zoom for maya
zoom lai an hriam em khawp mai a number 7 a chan tur ani hei hi engrah nge ani chia an hre thei te ule a chhung ril kan enang kan sat phelanga a chhung om dan chu hei hi ni mai ani chhung om dan chu hei hi nia engrah nge number 7 a khan an chhang le te ule ole kan mu chiang le to tura ngai la number 8 a kal leng o tuna question number 8 kai le thing alo ni le ta hi eng thing chia nge ani le ei a chhung po ting khun a awma a hna kan ti lang dawn lova khu eng thing nge ni le question number 8 a khan an chhang le te ule ole he tiang thil hi a ti chi dawn e dawn lo ka hrelova kan ti china voi khat nan kan chan dan zirin thil chi hrang hrang ti tur po a awma hnim te chi anga te pawh tih tur ala awm bawk a tih chi zel ani chuan subscriber te min support tu tana lawkna a awm ve theina tur atana ti ka ni a katana in hlut em awangin chhete tala in tana hlutna nei ve hi ka duin ka chak em em a ka nei in tlin lo chung chungin hetiang hian kan buat sei chho ve ni a tih chi zel angem erawh ka hrelo tin ran nung hming te mihring milar ang chi te pawh kan ti chhun zawm angem chhun zawm lo angem pawh ka hrelova tun chinah khan duh tawk phot ila comment lamah kan in hmu dawn nia